doi thiam le ram huai in beina amma sa in he thon thu karon soi tur hi atak nge thil thengani a Mizoram kho pakata thil thengani atak nge thil thengani awangle atong tu tele he mituma omve te thlenga dam an lo oma wangin kho ming tele atong tu ming te karon thup dona ming karon man po hi minglem karon mang mei don ni ti kha milo hre sak don nia kho pakhat thingtlang kho lian lo ve te a hian nula mel thatak mai sai ching pian ti mai chu oma ama anulianin apiana diksi a avun tela anal boxi tlangwal ho puin an start thin le ani kho ran rana tangte po hian an rim thin bok a oma nula mel thai chuan tlangwal te thin lung hi ane thin le ani an khuwa anom lai chanchin chu soitur ka em lova mi ina a chanchin an soi ka hriat bak chu hriat thui ka nei lem lo tuna karon sui tum zo khi chu kan khuwa a an ron roi huna tang hian chiang taka hriat ani a ma se angai nom zok nan a chanchin ka hriat na atang hian kan soi me nge heti hun lai vel hian an kho kong pui chu an siam lai me kani a chuta chon lo fa mi rang an khomi chau ni lo kho ran mi te an kho chung lo mi te po an thok loi me a na thoka mi khwal lut an tampoka an kho nula mel tha sai ching pui te na po chuan leng lut an tam thei khop mai nula fel zeile mel tha sai ching pui chuan ti khopa tlangwal leng tam si kha lungnura chhuwa tira nei ngai me lovani chuta an ina lo leng ve thin kongsia man hathok ve thin tho barma mi pakhati atel ve a chu sai ching pui chu angai zong em boka ma se sai ching pui hian adu thei thlot lovani adu thu te han hril ve ma sela thiam tak mein sai ching pui chuan alo nol zela chu tiang te ani taka chuan chu barma pa chu athin rim ta hle a sai ching pui ka niak chula in chu mi mang chuan adoi ta ani anti a chu an khuwa omlai ka hriat ve thei chin chu ani mai chu ti chuan chu nula mel thatak nula fel le pa ngai tak ni thin chu mi ang lo le mi a chuak ta ni laina tu le khongai tu po anga hle a khotlang ho chuan chutia a ta mei chu an ui le a chung te chuan pastor te kau ran hruai tu te tong trai tur ten anti fo thina ma se eng ma aso chuang lo an fanu khongai thlak mel thatak chu an uya chan chu ange an du ani ma se eng tin doi ani tlat si khovel dam doi hian a chan theilo vani rel rumang ang tak le beidong tak an thut lai chuan hetiang doi lam ti thin doi sut thei omna an hreta a chu kan khuwa chu ani be se na chete an nei chu chem alin kan khuwa chu an ron pana ma se chu pa po chuan ama mei chuan a beingam lo a thian pa an ko then omi chu cha phein an pani tang kop chuan chu nula an doi na lakata chu chan chu an tum don ta ni heti hun lai hi chuan kai ni chu no pangte kan la ni a no pang hle ma ila mel tha chu kan reve to thowani sai ching pui chu mel tha kan titlang hle a an ron thleng chu khotlang ti atling ngal then khatan chuan mel thatte anuama then khatan chuan an chia ani thung si ram boy lai te po tle ma kum upalam de te chuan an re chuak ruma khang hun lai vai si pe na min obbe lai kha chuan nula mel thani kha an chia ani a chutiang bukin he nula mel thatna po hi atan chuan an chia ani kan khuwa an ron thleng chu ho hi achak em thina motor lo tlan mulek sela abek la in ho atum ngal vat zelani achang phei chuan ho atum hi tlangwal hawin an man be top te hi angai thina heti lai hian kan khuwa lir the om chun chu tractor pakhat le bike RX ritler thar ang chi le scooter tong to lam chau hi ani a ho chak hian chunga te chuan a thu vung zelani ti chuan kan ko then omlama an doi thiam cha chu lo thlengin kan khuwa doi thiam ve tho nen chuan su tum chuan anin bo seita a ma se ani pahni bo chuan an hupur ve le ani a chan chu he doi hi an su thelovani chuan an chunga thleng tur an hria a an num na thlengin a tor pha don ani ti an hria atira chuan an hre viawa ma se an ngen na sat ema wangle chu nula mel thatak mi a di chunga khovel amang reng tur chu an khongai ema nin na thapin an beidon ani mel thatna hi chuan mihring thinlung hi alo hne thei te
ti chuan kan khua a doi thiam te ina chuan anin kula doi su tur chuan anin peita at khop mai hemi a an man ro dana hian kapa hian ka mu ve du ti in valungot atuma kan khua mi doi thiam pa chuan lo dang man lovin valut reng su ilu tani chuan lo chuak le tur om to lowang ati a kapa chu alu le lo pha ani kapa bulakal ve tho kapa thian pa chuan ke churam moi om hi ka ring lo ati vela kan doi thiam pa ngai dan chuan chi lo local te he ram moi om iring lovamo he artui hi imha hian kada anga ram huain alo ei meang ma se an lo ei lai I hreme lovang ati a artui chu ama chuan ada sakta a kapa thian pa chuan ram huai ei lai hriat ngei tum chuan a en uluk kher mai reivak lo nuwa chuan doi thiam pa chu lokalin artui chu alo khe a eng ma chunga chuan atak alo om lo reng ani khata tang khan kapa thian pa chuan ram huai om hi karing lele to lo tina soeni tlai alo ni chuan thler tin atlang aw lo avin zan in hian tu ma pona chu lo turani thu oi lova chuak lui kan omani chuan an chunga khotlang hruai tu ten bo kan phur lowang ti in tlang an lo aw lo mai zan alo ni chuan no pangpon to po are chuap maya nu le pa te bula kan mu thap me ni tlangwal rol ho thungero chuan doi sut an tumlaya nula talna sa tur veng turin kan doi thiam te in lama chuan an om thap maya chuta doi thiam pa chu lokalin lau tur inomani chuan min lo vo san jok mai ro u in tili ni chuan nangmani tan apoi jokang ati a tlangwal no pangdeuh te chu an hotir sapa tlangwal ke kani ka huai sen ve to kani inti chin chia chu an omta chuta doi thiam pa chuan lo soi chun zomin kongka le tukver kan khar vekanga doi su tuma kan pe lai hian kan nula hi atal na sat do na wangin dombe na sat angai do na nia tin ram huai te hian an ron dek don chua in sahuat lai te in zak noi in kong te an ron khoyanga an ron dekang cheu ma se tu ma nui lo turani in nui ni chuan apoi do na nia ati a zan te chu ngak rei de ushatin ram huai che du hun dar kar an soi thin zandar som pani alorik me chuan ram huai nen anin be na ma saber chu an tanta chu nula doi at sai ching pui chu doi thiam pa chuan ma in hoi zong chuan a thut chila an ma a chuan doi thil chu da in doi la chu an cham nan ta a chu vele chuan khom dan chu ron in thlakin thli a thovuk vuk maya ar silang uar ni si kha chu nula om dan chu pa ngai lo chho tanin a tre ta chiam maya tho atum chuan tlangwal ho chuan an man bet wata tlangwal panga vel chuan man ne lo vai takan ni an bor deuh lai laya sai ching pui mel te chu ron soin ameng rang na samei tlangwal then khat te pei chu an tim sung the ani chutia nula boi lai tak chuan doi thiam pakhat chuan an doi thu cham chu an uar zual sova nula po chu ala tal sun zom zel chutia an cham uar zual so lai chuan an omna in bang chu aron ridup dup maya pon lama tanga lunglian pui in bang ron vum ang mai hi ani a in bang te chu aron puar deuh dopa doi thu cham chu an du to ka borok po chu azia le ngal mai boka an tum aya an du tok ma awangin tlangwal ho chu ram huain alo dek talo doi at nula po chu azoi naka tui takamu hil ang mai ani aman tu tlangwal ho po an tho huai mai doi thiam pani lam an ve na an ni chu an lo la thungoi renga an mela an ha le ani ti po riat thei bok chutia rei tok fang an thut ngoi reng nu chuan pakhat chuan kan la su theilo zanina tan chuan kan du to kangai chutilova zan ina su tuma kan beile ani chuan kan zinga mi nun na ina tur angayang chu wang chuan zanin chuan kan ti chun zom thei to lovani an ron ti chuaka zanin bi ka tan chuan doi su tuma be na chu an du to ka ma se chumi ina chuan an tei var ho ta thawani a hobi ni tu man an du lo mei baka kho en ma a pon chua doi thiam ten an phal meu lo wangin khua awar chian nu chuan chu nu lomu hil po chu pa ngai devinaron hara a chung ta chuan doi an su themo an ti man ma se alo la pa ngai reng lo anuril ru po chu anathar le a fanu mel thatak
pasal thatak nei se anti em la areng mei chuan aril ru atina ani ti chuan khuate avar taboka mani in lam tho chupanin chonhulama doisu turin in thoina nei le chu antuma hemi antum na hun hi mong kung bulani kan khuwa hian mong kung lian pui hi a oma chumi zinga pakhata chuan in thoina nei antumani mong hi atir chuan thingkung ani lova hruiza mani a thingkung ding thalai hi zemin ti chuan a zem hluma chumi thingring chuan thinglian pui alo chang thina ni kan kholama hian chuan ramhuai nen anin zom ramhuai om hi kan ring thin a thinglen ema wangte le zar bukli anei thin wangte po hi ani che kang chu chonhulama ni chuan hemi tum hi chuan kho en lai ni boka kal lo turin tu ma ain dang lo ma se a nei ero chuan kal chu an phal chuang lova ral khata tongin khotlang mi pui nan thlir thup me ani tlangwal huai sen do ten sai ching pui chu ron hruain thing an phuar beta ti chuan an ni po chuan anin thiar film santa doi su tuma be na voi ni na chu an tran le ta a thinga chuan an phuar be nu chuan doi thiam te chuan doi hla chu an cham le ta a boruak churen in thlak le in chhun pachar ni si kha thli thavuk vukin chhum dum cha chuan mong kung chu a hlia khup maya no pang theng khat te chuan an hlau hle ani doi thiam te chuan doi hla chu cham je lin a aina sa chuan thli chu aron thole ta a chu mong kung chu mihring ang tak puan dum bat ang pahnih hian an hual tamaya chu mi te ngei chu ani chu nula ti boi tu ram huai te chu doi thiam te chuan chol tu lovin doi hla chu an cham zela chu ram huai pahnih te po chu mong kung hual chuan an la thlok bok ram huai ho chuan an hne lo de uzok nge ni orol nen an tang ta niang chu mong kung atang chuan orap thlak tak mi pa orol thum le lian em mele mei se tre tuar ri aron chuak ta asira tanga lo en tu te po min ti mur sung the ani kho en lai mani se doi thiam te doi chama an thulai chu thok le khata an thutna atanga lam ni vel oma hian an per nol mai ne so takavom an angma azok an doi cham po chu atopa reivak lova boruak po chu aron pa ngai le tran doi thiam te chuan ti chung jom chi an ngai to lova voi ni nan am pam tul le ta nula chu phelin doi thiam pa te chu thil omzia an zota chu nula chung te chuan enge kapu thil omzia in be dong em ni an ti a chu doi thiam putar te chuan la be dong mai lo ve ma se he nula chen chil tu ram huai te hi nupa an ni a ami pa zok hi chuan chhuah san adu ma se a mei che zok hi aswala he hian chhuah san ala du velovani lungai lo ula kan sut ngeyang ti chu kan tiam theilo chu ma se su tum chuan thei top kan chhuah don ani ati a sai ching pui chu kholam an pan pui ta a doi thiam ten thei anga doi sut an tum po chuan an ti hlei thei si lo an buai le a an be te po adong rum to me ni doi thiam te chuan atop nan voi khat ti le an tuma ma se an ril ru a buai ve hle a chan chu zan ina an hne to lo chuan an nun na in atuar thei don tlat to ani ma se an ni chu putaran ni to a dam hun chung po an nei rei to lo nulala no pang tak mel thatak mi a ni adam reng tur chu an khongai na chuan thi po huamin chu nulatana in lan chu an rim ti ta ani zanalo ni chuan atop nan chu nula doi su tum chuan ani bos cheile ta chu nula chu in pakhata chuan an khung bet le ta a tlangwal po an thanem khop mai doi thiam pakhat zok chu loading le in ole zan in hi chu zan dang zong a in arap thlakin thi na hial te po a thleng the ani chu wangin tlangwal hlau tur chuan min lo in thiar film san ro u chu ti ni lova hlau le khur chungin om le nei chuan in nun na thlengin atuar thei dona wangin tloma lalovin min lova trin san mei ta che u ati a tlangwal tamzok chu an ho sap mai atopa chuan tlangwal kei kani in ti chin somvel chau chu an omta an hmele en chuan som lek ni ma se doi thiam pa chuan athlamon pui hle zokani zandar somvel rik chuan nula chu hruizenin akele kut zong chu an phuar khom veka doi thiam pani ma chuan thut tirin doi thiam te chuan an doi chu an cham le ta atir chuan eng vaka thleng lo ma se le
tui thiang hlim an tih mai chuan doi champa a an han the chia chu le chu nula chu na men lowaring hian alo au ta ni chu vele na samang khengin anin chu a in soi ta a bangkar vela tang te chuan patling thin rim au thom te nutling thin rim au thom te alo chuak ta ni chu doi thiam te chuan an doi chu cham zelin nula po chu tre roi chung chuan atal zela a hnua chuan an tron na hrui chu atal chakta chu vele mit meng sen room chung chuan doi thiam pa chu azuk zuan tame ni chu otreng rap thlak zet hian ka that don che ti in angonga se chu atuma a se ma chi en tlangwal te chuan ronman manin ma se tlangwal panhi khat chuan ne lo vai takan ni tlangwal som rual po chuan an chel bet thei trok chawani a doi thiam pakhat jok chuan du tok mai adu a pakhat ero chuan ala du mai lo doi thu chu ala cham ta zela chuta a aina sa o lo chuakin chu nula chuan mit sen room chungin theile theilovin doi cham mek doi thiam pa chu aron kok ta chu vele ze em hen anui ta tuara anuya top cheti chuan chu doi thiam doi cham mek chu aringa chuan ne taka herani ti hriat tak hian nunglam chu a hoivu mai athi chiang em le ngal a chunga omte po chu an tre deuh thata chu vele doi thiam pakhat jok chu mang angin ngaidam adira ni miang kan ti mai ban pharin doi thu achama bok khup mewa acham ta ka chuan chu nula po chu lo zoin muhil ang mai chuan a om le ta thom beng cheng le boruak ri chur po chu are chun zom ngala chu tiang te ani ta ka chuan doi thiam pa nunglam hoivu alo la thu chu an boi pui vata an han en chuan aring ru atliak chiang hle ani ti an hria doi thiam boral ta chu an boi pui vata khua alavar silo nen pon chua chi ani silo in chung om ho chuan an men tlei war pui taringot me ani khua avar ve le chuan an kholama tlangwal tlomngai te chuan an zon hota a thian pa berin anun na achan to awangin doi thiam pakhat la dam chuan ama chuan ne the ni lo ti hria in a chung ta chu ngai damadila he thil hi ka chun zom thei to lovani ati a sai ching pui chung ta chuan alom man tur chu pe in motor rem chang om ve le a ho chu an tum ta a sai ching pui te chung po khotlang mi pui te laka chuan anin thlarung le a ama thei ang bera ho an du to rumani ma se an van ne kal tlong nge pathian thusil pakhat kan khuwa chuan alo lut lo meile chu pa po chuan chu thu chu a hre thuaya ram huain anti boy ni chuan ati boy tu ta chu no chhuatei a in ringa a thlen in pa te hena chuan chu nula chung te chu mu adu thu a hrila a chung te bula chuan pathian chakna rin chana a no chhuathei a rin thu a hrila a chung te po chuan heile chen kan kal to a beidon nan po ti in an ril ru an siama chu pathian thusil chuan no chua atum ta ani setana thil ti theina nge pathian thil ti theina chu ro pui jok ti kan hredon ani zana ni chuan pathian thusila local chuan chu nula te in chu apan silta a mitam jok chuan doi thiam ma sa te ang thopani ringin chanchin hrechak viau ma se an kalngam lo mitlem te chawin chu an ena pathian thusil tu avalu chuan chu nula chuan alo huat mel khop mai chuta aron tong chuaka in chunga om ho zong makti tur khopin otreng le rap thlak tak chuan engei ron ti dong ati tame ni chu pa chuan adam dap hian tunge ini chu ka hrelo ma se he nula hne na ta hi kalbo la ka du ani ati a chu nu chuan otreng chuai chuan i thei chuan min han bei ta che ati a chu nula chuan pathian thusil tu chu ti jam tumin a in siam maksak na samei asam te chu chunglama chho vekin a omna hmuna tang chuan akang ta vu mai chuta mitam taknui ang mai hian ka sen huam chuan anui ta chiam mai in chung la chu ui na men lovina ui boxi in chung om ho chu an mur sung te hialani ma se eng tiang pu in siam sia se lal isu nei tu thin lunga lo na tu tlat lo chu evangelist pa chu atong trai te a lalpa min han ente ram huainen kanin beidon hi eng ma ke hi kanilo keima ka bei chuan kan he don lo lalpa tun a hian i chakna in min thuam la
ram huai tengam lo pathian ni zia chu zan ina hian ron in puang che ti ina tong traya atong trai zo chuan chu ni lalam chu panin akuta aman saka ake a ra sakin akut le lomin alu anem sakbok chutia ati chuan chu nula chu atena samai evangelist pa chu atong trai le ta a atopa lal iswa mingin he nula hi tiboi to lo turin thu ka pe acheu ati che chu nula chu azoi naka reivak lo nuwa chuan in chung rim chhiat po chu are zui ngal chu nula chu reivak lo nuwa ron harin pangai tak chuan ron omta ni doi thiam ten anti theilo annun na hial an chan phana chu lal iswa mingin da bo anita lal iswa nen chuan ti theilo omlova ama kan rin phot chuan ram huai te hi kan thu hnuaya kan da the ani chu evangelist thil ti ro pui tak chuan kho chung a fan chuak ngal isu ang hiala lo ngai tok la bolo isu ang taka en tu an omani ti asia chuan thu asaya mihring kani a nang ni anga mihring thil ti sual thei fam kim lo mihring kani tuna ram huai ka no chu hi ka ti ani lo ke chuan no chu thei na powar ka nei lo ka nei chun chulal isu chawani ama zara no chuak ve thei chau kani e lal isu nen chuan ti thei lo kan nei lo ti hi hriang u he thil hi lalpan keima kaltangin aro puina aron in puang ani a thil makti chau boi pui lovin he thil tun tir tu pathian lam hi I hoi zo kang u kan rama thil mak boi puya lalpa thutak lam chia kan tam talutuk hi keini chuan isimang u thil mak ai lal iso hi I boi puyang u ke hi kong le thutak le nun na chukani keima kal lo chu tu ma pa hnen an thleng ngai lo ati angin pa hnen van ram kan thlen theinan boi pui tu diklal iso hi I boi puyang u ti in thu asoya milim then khat chu an lo halului na samai ti chuan kan khuwa chuan kem te siamin kau hran po an lim khop mai nula mel tha sai ching pui po mi pa ngai nun nei le in a mel tha boka tuna chuan pasal le fanau te nein lim takin tuna hian an to ani atop ta pathian thu thiang lim ilo ngai thlang u luka bung som pani chang li le changa ka hrila che u taksa ti hluma chumi hnuwa eng ma dang ti le thei to lo te chu hlau suang che u a mero chu tunge lo tur ka hril lo kang che u ati hlum hnu pu a gehena pe theina thu ne chu hlau ro u ani ka hrila che u ama mul chu hlau ro u